data sampan tu chi video clip kai master mo kan siamang kai master kan hua picture size le thalak alan reizong turte katlang felanga phone gallery mi thalak ipagi tur ko kan thlang chuak ang ti hian thalak hi sari riat vel kan thlang chuak anga chen kan thlang chuak zo khan thalak le thalak inkara transition effect kan hmuh khian select thla pop pop non ni thalak le thalak inkara alan hun le top dan tur tan khan kan zawa tho khatna kan save ang zauta ti chuan kan back anga khi frame ai lianin kan copy ang ki copy khi kan la lut lianga kan master edit na khan chuan transition effect khi fan transition ti akhian mini circle khi as kimi tler khi kan select anga tiar wal polling ang de wal lang tur khian kan thak vek anga mani kan transition effect man kha chu kan ti zawa tu mi hi kan video sim tura background video tur nia achina kan save sa kha kan la chhuak lenga nakin kan hmang tangkai lenga tuna chuan lakhi alandan an hmel landan khi kan tili ananga tikhian atak zong zong khi kan tilian phei vek anga khi kan hmu ken start position le end position a awma end position khi start a khi kan tih lena end khi kan khawi dang lam no chuan wa alandan le atir alandan kha ai nang lo ve thei pen zeli langin epo hi mai mel lang chiang turin kan tilian lenga chuan kimem nei pakhat ti kai kan la nei nei kan siam thale lokang an kan zawa next a chuan thalak khi sir kan ti dum val deuh dawn ni khian viknet ti mang khian kan thiam em tuna banga sir kol ron thim lo right kha
chuan a background tur ani awang khan thlalak hi tih blur a ngai ta ani hian background zawng zawng kha blur turin thi vel hi kan duh tawk ani a select kan tum tiha kan dah a video zawng zawng blur theih nan top thleng kan pot sei anga dinglam kan kat leng tikhana dikem check zuai anga thalak pahnih khat vela an dan dak ta chuan layout a kan lut anga media template ah hian download sa kan ei hi kan la chhuak anga kan full screen anga ama mi kha hliah ta vek mai video chhung khi lang ve tur kan pot sei le phot anga kan pawisa kan pawh sei zo a hi thil lo lang khi lang tlang dawn ani blending atang khian screen a check le zuai zuai a khimi zawk hian na chin a tira video kan save sa kha helai rin kili nei chhungah hian kan dah lut dawn ta ni hian kan video save tawh khan hian kan lut lenga kan ti lian anga mahse rinah khian a fall dawn avangin chuan khi khi hnung lama lang turin sen backward ah kan dah anga rian lam theih nan chuan kan crop anga kan hnuai lampang kan cut ang chuan kan play chin anga kan dan ta ni tunah chuan calendar hnungah khian thlalak kan dah leh dawn ni calendar hnungah khian kan duh thlalak kha kan zuk thlang chhuak le anga kan thlen chhuak hi kili ani a bial turin se crop atang khian kan ti bial dawn ani cropping atangin box kan hun anga shape ah khian circle kan thlang tikhan mahse love te reuh te khi a hliah avangin sen backward ah kan sawn lenga position kan siam ringmanga kan te mi kan ti te le se kan pawh thla leh hret anga na da fuh tawk lo kan fuh ta chuan kan tih leh tur chu sira lap pahniah khian kan dah leh dawn ni tukin kan siam rem zo tawh a layer ah khian media ah a sira lap sign pahnih awmah khian thlalak pahnih kan dah leh dawn a kan duh kan zuk thlang leh phut anga cropping atang khan chin a kan tih dan tho kan lap sign ko kan thlang lap chhung awm tur khian a size kan control anga chuan lap rin khi lan theih nan sen backward ah kan dah liang a
Temina titele seta dikta tuan mika kan kopia le lama kan tukian ma chuan video pumpui alan teinan pot sei le don ni video top thleng chuan copy pakhat hi le lama kan danga tana ki ai an dona pangin ki thalak ki kan thlak don ni replace ti tangkhian thalak dak azuk thlanga siam that ngai to lovin thalak karin thlak hlokam tikhian tani chuan calendar ah khian thla a thlakin khilan lo wangin hian text atang hian kan siam chupanga alan chian theina lai tur awma kan dang hnoi lamah hi kan danga khian keyboard ki fonts ki mawi vak lo wangin an thlak theih tawa ma kan tiang tho khan video pumpui lang turin kan pot sei le don ni na fonts ki kan thlak phut anga mawi lo deuh awangin keyboard ki lian deuh pawn a dah thei reuh te pawn a dah thei a se phone atang siam tur chuan chung tanga lian si thil te reuh te chu har sa deuh hleka tikhan thlapin kan dah kan a pian mi khi ala hriat lo awangin pian ni khi kan kawr khung dawn ani handwriting atang khan tikhan kan thai bial anga pian ni tak kha circle chungah khian kan dah rian bial chungah hian rian bial hi ala len dawn awangin kan dah chawh hnuah kan ti te anga ki nizat atang khi a hliah tikhian pian ni tak khi a chhungah kan dah anga an zawa video chu pumpui chhunga lang turin kan pot sei lenga lo le ta parte ni tu ria ping la hriat lo ruin min kan dah lut lenga tha te i fonts khi kan thlak lenga tikhan fonts kan thlaka video chu kan siam zo chuni deuh ta ruai mai a mara chu ala kim lawa background music dah ala ngai dawna ma khan video kho kan save masak khian zan chu tikhian background video le a sir kili nei chhung mi khi an ron in thlak hun transition hun a dik veka picture a inang vek bawka an wang ani ta chuan background music a la ngai dawna music ah khian kan lut anga background music awmna tur folder ah khan kan lut a kan duh thlak a kan fu chu changa plus ki kan bet anga kan la lut dawn ta ni chuan music khi a ri har deuh hlek a
Por vero trong yan L omngai zon vero trong ke yan malam zong hi kan payang music kha atlai rilom ri kha dona bagin abu Happy, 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 happy birthday. Happy, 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 happy birthday. Võ ini pian cham kan lom pui che, du sang na zong zong ni tan kan lai. Khoan hoa la tâm reng in chu lại zua lung tin lom lại chi lại u nao lên bùa lung du zong nè. Nung trăng môi du ôm lên khoa du mà so mi. Again, dream split again. Mara chu la ki top ten kan ring de om dona bangin a top la te hi kan ti zol thlatial tialam kan on ke tin a zol thlatial tial don ni Khoa du mà so mi. ti kan zol thlatial tialam kan save lenga video speed hi 16x in kan pirang reu tu ka ai save zo china Happy, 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 happy birthday. Happy, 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 happy birthday. Võ ini pian cham kan lom pui che, du sang na zong zong ni tan kan lai. Khoan hoa la tâm reng in chu lại zua lung tin lom lại chi lại u nao lên bùa lung du zong nè. Nung trăng môi du ôm lên khoa du mà so mi. video tu milo clear sa babay kan do ma lo subscribe ka tu kan ingin ngalan